Ka fai tawh, ka fai tawh, i mit a vai tawh, i bialnu ni lo pawh tui ni chhai tawh, lo hmai rawh. A sir a awm te melh thin rawh, a ni lo pawn hawihhawmna tet thin rawh. Hetiang teh hrep mak lamah pawh ka la hmang ngai lo. Hriat tha te zingah hetiang thiamna tling lo hian hmang ngai lo. A, nang hi chiang lo ni, Pu Hrekima bulah hruai ngai ni. Ka awm dan mihring ka ngai lo, Pu Hrekima pawn a hriat lo ram daih thil a ni. Heti hian ka ti thin, keimah tawkah ka ril a ni, i feel a ni, ka aw ka chhuak hi mitin ni a ni. Feel lo, feel lo, kan in kawta ni hi kan awm. Feel te chu khutah thlanmual bulah a awm, i kal duh mi, ka zu hruai dawn che mi. A tawk, a tawk, i thaw thei tawk a nih kha, i damdawi ei leh la chhawk che a nih kha. Heti te hian lo ti a, ka duh aiin i bo thin a. Ani chuan ration lai la, teima viau a inngaih chuan. Chu chu i lesson thar a ni, hawisawn loh khan melh kar la kan ti. Heti nge min ring lo a mi, ka fa kar a ni. Ani chuan ka thenawm pa Sangzel te nen chuan inkawm ula, in inkawm tawk viau in pawr dun ve ropui sia. Sangzel a maw? Ka lakah chuan zek ang lek a ni, mi do nasa to leh ka Sangzel a. E nih chuan thil i van hre thei ve, ka kum saw te lutuk a zanah pawhin ka mu thei lo a engtin nge niang tih ka mu thei ang le. Pawh dawh tlawh tawh rawh, nangmah leh pawh ka in tlawh pawh mi zawt rawh mi zawt rawh. Mihring lawmna reng reng nei lo mai, haw la, ka chang sawi ngaw zir rawh, hei an inkhawm leh tan tawh dawn. Lawmna ka nei ve e, chutia min khei le, khei le i thiante zawng zawng pawh kha rawn che se, chutia min ti mai mai le, naupang te tak te te in min enkawl mek e. Chutia min ti mai mai le. Har rawh, ka hre lo, ka hre lo i ti leh ange. Haw rawh haw, an thenawm kel pachhuak thar nei nang lutuk mai, haw rawh haw rawh haw rawh haw rawh. Ka haw tawh ange, ka rawn tawh leh ange, dam lo pawh ni lo mah ila ka rawn tawh leh ange. Haw rawh haw rawh.